Artui ei chintawk neih tur zirbing mi te chuan ni khatah Artui pum hnih ayatam ei hian thi thutna le lung le a kaih hnawih natna a thlen olsam tak zet tih an hmu chhuak he thu hi American Medical Association journal a an chhuah ani a kumsom thum pakhat chung zet mi sing thum te ei le in hrisel na le nun phung an zir atanga an hmu chhuah ani nge University of Massachusetts Lowell USA Professor Katrin Takar chuan Artuya thaule mom cholesterol hi ei tam chuan kan taksa a nat na le chiat na hlau om tak rang takin a thlen thei ani ati US Department of Agriculture in atarlan dan chuan Artui pum khat hian cholesterol milligram zahni apaya chu bong sa ons riatin a cholesterol apai zat set ani ni khat chungin cholesterol mg zathum aya tam kan ei chuan lung le a kai hnoi nat na heng bp sang stroke lungna ti te nei na chan si za som pasari zetin a sang bika thi thut na chance za som pariat zetin a sang bik bok Artui kan e ani po in Artui kan a in achum min ei hi kan taksatan a him zawk bok ani